youth icon boruak lian main kan thanga tunge icon na kan khan kha Lalsangliana niem tai te kan thanga ni tiro offense te kan no mem kan ngak lel tuem kan muchak tuem Sangliana fence te pei ka chuan hei TNT zara zanina azai life in kan ngai khale dona donation te pokha azai lai pei chon han war de wila lo mom khopang tuna zai turin youth icon Lalsangliana tai te lo so mang Ole, Zanin Lalsangliana zong te, mà sai chỉ vậy cái bụng phết zewa, hè vui mình phơi thêm từ bát thiên nên là lòng thú sẽ là, hey, Zanin hiện tối tế bắt hắn suy, lúc cần đó chúng mình mai, cả YouTube lên TV là mình lo thiệt tu zong te khan, tam lo lo thêm lo vin donation, karon PV thâu tu rin kan som mà sa zewa, thì chuan in hey youth icon top 10 te icon zo hima khan kan khua ate kan venga te kan in zui kol ve thina chunga chuanin thuken team pakhat ka kan nei ve a zaina hian chu han suidan ve le lok ka duwa chu rui lo tel lo hian a hlim the ani ti da he ni rui lo tel lo hian a hlim the ni ti kha kan thuken ve ni a chu ka zai chona hian in le midang te pon ka thian te pon an kan soi thina ni ti kha kan soi dak lok tu ni chuanin hei zaina hian papuya la du em tralo mittui tlâk ti tha kan sang e du ai ka sam thina Maria om har changin zan mu ka ching theilo ton lo ding ai luai thi kan nu le o ton mang ola tal chuan isak mel moi ton le kan nuame bia tu di shil duna mangai na partanin sui lung dam te a len dun le kanwa me mangai parvul lai chuai zamwal lia mai lo la sui lung len zual changin ilim tha mai lo chu min nem tu an om lo ka ve reng train a sin itiam thu di zong kha o ton mang bola dal chuan isak mel mo ton le kan nuame bia tu di shil duna mangai na partanin sui lung dam te a len dun le kanwa me mangai parvul lai chuai zamwal lia mai lo la Azual chuang em ni izun ngai lung len hi itum reng em lo ni tra lo mittui tlâka bia thu min lo lan le o ton mang mo la ta chuan isak mel mo ton le bia tu di shil
partanin sui lung dam te a len dun le kanua me mangai parvul lai chuai zamual ya pai lo la kan tilang hey kan contest yêu dai kan contest chuma laka kan save nuala khang zinga sa tha ka ting ber mai kan zawai kan thiam tura ka ngai nang lo chuan kan ti o khoi ban vai talin mi lo zo ve do ni wo no